kumzakal ta khan thingtlang North Dakota German Russian raltlan Jacob le Beata Wolf no pate an cheng chena kumsang khazakwa pathoma ani nei nowa North Dakota Turtle Lake in Beng Belin nu pafel le chenral kom thiam na chu antlang ne ngal thwaya heti hunlai hian khomi te ezon na ber chu lo nei kha ani maya kumsang khazakwa pasaria Beata chuan anfa masaber tur meichhia ashinga lo neya ezong an ne wangin mi pafanga chu anut ve thin hleya ma se an du thlan thei ni heklo le fa meichhia hlir paruk an jinga ma se an fa te hi meichhia mani se an thei topin an nu le pa te chu an pui ve thin ani pa ber Jacob chuan mi pa pakhat dal na sham de hlek tho pui tur amamo wangin farm boy pakhat Jacob Hofer chu arwai ta a April ni somni pali kumsang khazakwa somnia chuan Wolf chung kwa chen oma cheng John Craft chuan a chenom te chu Andre ema wangin thlai turin anin lama chuan a pheya a chan po ni thumkal ta vel khan Jacob chuan John a leiverna khol ho sakadila atuka lam tura anin biakrem nuwa leiverna khol ho tura Jacob chu anlan le sila wangani an chenom dangte poin ni thi vel chu an hwana an hathok lai an mu to lo thole pon lama po an fa te tual chai an mu lo thu an lo sei ve nak boka John le anupui Jesse te Jacob te inan bathlen chuan niliam ta maya thikla in an puan phau alen tlak ti sha tak te chu leya alo dar noi ti an hu chuan ngai that lo na an ne ngala an sakor te la chu achung chuan na hlang len an lo oma ma se khal tuero anom chuang si lawa thil diklo a om nge ni an chata wangin John le Jesse te chu in chunga an lut ngal thwaya an thil mu chuan a chongin an swang to phak bakin arap thlakani chhuata chuan thisen luana nu ti sha tak hian alo sen zai zui maya chauka kongka chenga in hnuai lama anei tur che khomna seller kongka thleng chuan thisen chu a oma sellara an lu thlak chuan nuber Beata rang chu kailon topa alo let nga ta ataksa chuan silaya ka na nu ma mu tur aum nual bukani akyanga chuan an fama saber kumsom pathuma upa barthai rang chu alo let ngat poka ataksa chuan sheite che na nu ma atam hleya ma se mithiam de chuan a thi chan takero a maya silaya ka na wangni in a hnuwa an suyani apya de wa chuan an fa te dang martha le lidai ruang om ve boka kumroka upa lidia chu a uber thang thawin sheite che na le silaya ka na hliam nei nuala marthairo silaya ka ni velovin sheite a che na siam lo lama wa kaniya kum thum leka upa alani paberin na tho pui tura a chor mi panau pang Jacob Hofer rangpo selara chuan hmoni hin a ngonga silaya ka aniya a ngong chan ve chu a chhne hle ani chutia John le Jesse ten ruang lainat om tak tak te rapum box si makti taka an thlir lai chuan in chunglama chuan thoman sheta a nauta chap thom niin thom ron rik riai rai na lam chu an pan chho ngal thwaya nauta then bo ma chuan Jacob ate fa nau pangber ema chu abo khob zonga omin alo chap ngak maya ril cham dang char ti sha takin a opo alo chhuak hlei theilawa alainat om tak setani Jesse chuan naute ema chu pomwatin naute ril cham le dang char chu chawkar ma lu puin an shai por le te ya hetila hian pa ber Jacob le a fanu pahni te chu anom na chen shiat alani lawa naute an shai por nuwa chuan an nu pa chuan chekin lama chuan an kal le ta a chekin pon lama chuan pa ber Jacob arwang chu an mule ta silaya voihni kanin pakhat chu ladeu taka chenga ka anelain pakhat zo kero munle muna ka nanin a hnung zanga ka na hliam chu a kophot maya chekin chunga chuan a fanu te pahni Maria le etna te ruang mu ani leya
an lu chu mun le munaka ti sha takin adar lo chawani police shatir tumin an han kola ma se reilo te an ring nuwa chuan line chu an kata dai mai John le Jesse chu naute shwain anin lama chuan an pheivata ti chuan thunei tulam chu an shatir ta ni Wolf chung kwa te twal thi thu chuan an khwa lian lo tak chu adeng chuak rang kher mai khomi te chu an ral chin an hlau thong hleya hetiang pui khoina rap thlak hi an khotla nga awoi khat thlen na niya an chunga athleng ve mayang ti hlawin thunei tulam chu biswal man chuak pat turin an nur na hle ani heti hunlai hian North Dakota chuan politics a in be na na hleya Attorney General William Langer chuan Governor Lynn Fraser chu beinan hmang chatin twal that tu zalen taka alen lai puin malak tum lova Fraser chu puwa a chan po Fraser chuan nu chuina ta na mantur public fund the chwa a she wangania hei hian nu chui tu te nu chuina po ati chuan opin manro po anei changtlung thailo niin Langer chuan a soibuka rem changa lain mi pui du da nang nge ya wolf chung kwa tha tu chui chwa ani thei chuan wolf chung kwa anga Turtle Lake ka mi pui tam jok German Russian ral kan te hena changin in than lo om le tura vote a hui vek thei ain be saya German mi le sa ani wangle ral klan te culture za na alan tir na chuan anril ru a ne to shim shim boka Turtle Lake atlo chuan an chuang te ei vein an chong te chu a mang ve thei zela nu chui na chan anita a wolf chung ko chenom te chuan an khomi le sa thil ti ani theilo thule an chunga chutianga che du an zinga anom lo thuan soya ma se nu chui tu te roin Turtle Lake khotlanga mi ngei chu rin hlel an nei te thlat mai wolf chung ko chen na in nu chui tu ten an endikla in Henry Layer chu walang hlolin nu chui tu te hena chuan pui theina anei pianga chuan puya shelo thua soya hepa hi wolf chung ko chenom loka cheng ni hin huan le ran en kola eizong ve thawania nu chui tu ten fin fiana thei tur an zon beidon to lama chuan Henry chuan ar chokwang chu en turin alo rona police ten an han en chuan silai mukkor alo chat maya aruk tak chuan an ring thlel hleya a chanchin ten han chui chian chuan wolf chung ko tha ani ma tharuk liam ta khan in hir ngauna deuh an nei ti te an she theya Henry bong chu wolf chung koram lama atla hnai hleya anui volai chuan Henry bong chu a se ta hlau maya ma se liam te naw chawanei wangin thakhat nuwa chuan chatakin a shal thei thawa ma se heta chang hian anin kar chu a thawak lo niin chen khat chuan an soyani hebaka hian Jacob Wolf te chung kwa an vuini khan Henry chuan pakhat te tein an kwang omna bula dingin ruang hau chu a India diat ni an soya ma se German Russian hau in William dan pakhat ani tho wangin atam zo keroin makti na an nei lem lavani mi te soidana changle selai mukor omna alawsia chat theidana chang chuan police te chuan zona zo torin station lama Henry chu an lata a khang hun lai kha chuan ringlel kutlak thiang lo ti kha lo hek lo le Henry chu in puang mai turin an tia zona a chan chat du lo chuan punching bekang main an hneka kudan thlaka engma ti swal anei lo thu a seizel nuwa phei chuan ding chungin darkar engum zat anom tira police officer pakhat chuan ain puang lawani chuan athluak darvek khopa awak tur tho a soi nge ngeya darkar engmu zat adin nuwa chuan alu hai chana thodeng khong tak tak ne na doble pei deuh hlak atok bok nen an chai chaw to chuan ain puan tur tho a soita a April ni somni pani kumsang khazakwa somni choma dar som pakhat le chanvia chuan Jacob te na chuan an uin abong ase chungchang chu aril ru adam thailo wangin soifel turin akala chauka chuan dingin zangna domna engma don lo wangin zangna domna chu aphu thua shil chuan Jacob chu alo thin rim hlur maya chuta aselai phorin atin tamaya
Henry an silai chu saktuma anin chailai chuan silai chu voihni puak thotin Jacob anupui biata le an mi panau pangom pui chu a fu tamaya Jacob chu anin hnunglama tlan chuakin tlan chiat atom lai tak chuan Henry chuan a hnunga a kapa kalhnain voi khat dang a kap le ni na soya ruang endik na result le Henry thu soi chuan in mil lo na lai anei zeu zeu ti chu nu chui tu te chuan shema se a thu soi lai chu an chhun zom tir ta thawa ti chuan Jacob arwang chu check-in lama a hnuk pheya check-in chunga me chenau pang pahni lau thong takalo biru mu chuan anni pu chu a kap hlum ve ta ngala ina chuan lut lein biata chu in hnuaya ei turan che khom na kong khar bula chuan a ngata ada danin azir lo wangin kailona tang chuan a lum thla a mi panau pang ruang po chu kailona chuan annem lum ve ta ngala in hnuaya an ruang khu tura a chuk chu Martha Lydia le Bertha te chuan lau takin an lo mel karmaya anni po chu a tha zui ve ta ni na soya Henry chuan in chung lama chuan naute ema chu a ti a shat lo thua soya ma se nu chui tu te chuan an oi lo na sa silai puakri dur dur kara naute tui taka amut chu arian omlova thom ring lu tu ka wang chuan lawin a chap ngei don ti chu an ngai dana ni a thu soi in mil lo tak tak te chu hantar lang zuaila tharuk liam ta a boinan nei to tharuk nuwa soifel tum chau chu amak ti lo rual ani lova panhe na chuan an nam dana mi eirel na chauka a an lu thur thur ngai lova Jacob nena anin be na kha chauka ni in a soisia chu mai ba ka an ram chunga Henry vakal khan a bong se tu nia a soi khan a lo bau nge arin oma pon lama Jacob te zok chuan tungerun kalti an thli thlai turani lain chianin kom ngei tak po ne lo Jacob an chauka lama a shwai po arin om lo bokani nu chui tu te chuan Henry chu Jacob te ram chunga chuan tuma mu thelo turang berin akalanin ringa ma se an chenom te chuan ni somni pani jingdar som vela chuan silai puak ri an sha thun soya Henry khandar som pakhat le mini som thum niin a soi sia hei po hi ain mil le talawa silai puak ri an sha te chuan an chenom te chuan enga tinge an nga even lo kan te mai theya heti hun lai hian kutna thok ve kan nia an ran vul hliam om te chu an ka phlum lo lo mai china he ba ka hian sapir ram wak ho silai puak ri an she fo bok nen thil poi a thlengang ti ren na an nei lo wangani an chinam te vek chuan uibauri engma an shet lo thun soya Henry hian uyabau beng chen lo nan engomatak athi ani thei mai angem le he ba ka hian biata le mi panau pangte kha chauka a silai anin chu na lama thiang kha na soya ma se mi thiam te nu chuina manga chang chuan biata chu chauka ni lovin selara ka hlumani Martha le Lydia te ro selara an bi ruk laya ka hlum an ni ngei ti forensic mi thiam te chuan an soya Henry Khan Jacob chu tlan chiat atum laya ka pang kha nei soya ma se an chung kwa she chang tu te chuan Jacob chu a chung kwa ngai pui mo mi tak anu pui fanau te pon an thlamwan pui chin thole a fa te tan belet lavin khoya ma tlan chiat atum lawang ti hin an soi ve boka Henry chuan ain puan na le kha a minga sai nuwa chuan anin kom na chu ti top niin tanin lama shwaya niya an thlen pui vele alu zia ko sakania jela samme tu chuan Henry luwa chuan liam tam tak a mu wangin doctor nena enkol tura a thon thua soya ma se doctor chuan eng hliam ma om lo thu a soi vetla thunga samme tu khan thodik a soi nei chuan police te hian an case khoi lai ti top an du lota an haider sak ani lo vek chuan Henry Khan samme tu chu a tham ani thei tin an soi bokani jail lama an shwala hian jail tang ve tur pakhat an phurtela ani na taka chuan chupa chu meswan elavin detective ania Henryan atan pui bula athu zep le atwal tha chungchang a soi an bei sei wanga undercover in ti ran ni
ma se an bei seng chuan engma a thleng lo Henry chuan atan puipa detective undercover hnena chuan atual tha chungchang engma a soilavani court trial chuan Henry chuan wolf chung kwa thina chuan thiam lo na anei ti apoma a chan po nu chui tu te chuan khomi zong zongin a thil swal ti wangin thi tura an du thu an shila Henry chuan mi pui chel hlum ni ai chuan arang lama lungin lama liam wat wat chu a thlang ani ma se atak taka ero khomi pui te chuan Henry ya thi tura an du thu le chilhlum hial du na khobril ru an pulawa na taka raurel sak ani theina tur fin fiana traffic fok a umlo boka danin chu tiang te lo chuan Henry chu pu ani na ta a chwa zalen thei ti shain nu chui tu te chuan a swal man muturin ama du thlan na nge hin lungin lama chuan liam se an du wangani anu pui chuan Henry chu tual that tu ani lo ti fin fiana tur dapin poi khoina thleni chuan mundang da ya aum thu soicham chi ma se thu nei tu lam chuan anuk sak lem lawa dam chung tang tura norliam ani nuwa zet chuan Henry chuan jury trial nei thatle ani theinan dilna a theluta ma se ngai tu ani nuwa nol sak ani historian chen khate chuan Henry hian tuemo poi khoi chu thopa hum him atuma wangin ama poi khoi angin asoi tamai nia an ngaya a chanpo jera chuan German chungin aphunya nya chena kamit chuan a mu ma se ka kutero athiang hlimani tin tuemoin wuf chungkwa abe lai chu amit ngein monga ama takeroin engthil swalma ativela waniang antiani politician de chuan Henry inpuana le forensic evidence chu ain melem ti lam an ngai to lawa police te point engma an chui zoi du lawani kha an ming thatna tur chau ngai toin in thlan lo omle ma nge ya wolf chung kwa thatua putluk tur an du tipol an omboka attorney William Langer chuan Republican nomination chu a mole nge ya ma se governor che chunsom turero chuan a chak zau talawani Henry chu lungina atana changa kumnga nuwa aborala nautelainat tak ema chu an ina mi panau pang ve chin Jacob Hofer anule pate chuan dan phalna thlapin an enkola ma se an khosak a har sabok nen emai high school kalrwani chuan enkol chunsom theilovin nu cham ina an da ta high school graduate nuwa kumsang khazakwa somlia pasal nein fa pathum an neya kumsom ru pathum lai a pasal nen ani nei nuwa Emma Wolf Hanson chu kumsang ni pathum khan kumsom sari palimi ni hin aboral ta ni Henry ya jelatan nu khan anupui chuan chenin an fa te pali chu nu cham ina ada a an fa pa pakhat chu kumruk mi chawani lain farm wagonin a chila wangin aborala paber Henry lungina aboral nuwa a fa te chu turtle lake ka letlein ma se paber ming chhiat na le poi khoina wang chuan midang mu sitle thenshik an tok na sa leya an fanu opaber blanche layer chu kumsang khazakwa somret pakhata aboral thleng khan wolf chung ko thi na a apa poi khoina wanga chirthe ani na chuan post traumatic stress disorder PTSD ani tier niin an soyani Henry hi 1232 ani inringem nge politics game awanga poi khoi tu nga pu thluk ni zo kangle in ngai dan comment section lama in lo soi ve don nya